Colombia, Missouri chuan mitin mai chu pangai takin nan nunga he khu hi zirna hmun puin in zirlai mozat kovel hmun sang atangin aron fun khom thin ani soita khan zirna hmun pui ti taka university lian thazet mai awma Missouri University ti a hriat la rani nge kumza somariat borvel zeta upanin kumsa khazariat somthum pakua veladin to khania Keni mizote chuan asam phai vai ho kan la run zek chau mai the ni zirna hmun pui ti taka a thang chak ema tun nai kum sang ni nulama hi chuan an steta kho pui thang chak pol ni in a than chak dan po za zela som li zet mai ni in an sene engpo ni se a chutrani chu handu tok ta phot mai la chu kho pui thil thleng du om lo tak mai chu kan ngai ven don ani kum sang ni le som pakuok trobar ni som khanin emergency line ni lo 311 chuan phone call an donga 311 chu America chuan kong chiate street light chiate motor nei tu om lo kalsan top ang chi te tui pipe chia ang chi te an report na mun nani aron call tu pa chuan am ming chu Joseph Joe Elechani thu soin anupui mong si bo thu chu haron report ani operator nena chuan a mun hun ber chu October ni riat zan ani thu asoya ni do na bo to ti na ni chu zingkar mataka anupui chu lo lovin a main alakal bo ngai lo ti aron soya anupui chuan amut thil hlanin akal bo san top mai ni in na soine ti chuan an report don bo zui chuan police te chu apartment lama chuan an vakala jo chuan thil thlen dan chu police te chu halo shil mol mai police te hena soidan chuan zingdar nga bor vela a har chan po engdang wang ni lovin afanu ena chu atra wang ni in a soine ti chuan anupui chu abula amu mai to ne mo hatia ma se akhum chu alo ruak huai mai anupui chu mu zo lo wangin ani chu athawa afanu chu ava buai puya afanu trap athlem ban zo nuwa chuan akhum lama muturin alet le mai ni in zo chuan in soini ti chuan zingdariat borvela a har le a chutia a han har le chuan mong si chu alo tareng reng lo ni in na soibok ma se mong si kar chu an in bul maya chuan ada nangaya angai te in alo renga tin dokana akar chabi po chu hom bokani chu mai chulani lovin mong si phone ba ka anin nei zungbun te chu mu thein mu pha ka mai chuan an lo ombok sia ma se an kong khar chu ain kal lo thunga jo chuan mong si chu in atangin achuak nge ni in na hriane ma se thil mak tak mai chu chutianga abung ruate zong akal san vek mai chu nia mong si chuan ani chu kal san du ni sela chuan a poisa te a ID te a phone te le a car te chu a keng nge in arin ombok si ma se chung thil zong chu mong si chuan a kal san vek mai ni na langani reivak lowa chuan jo thian te chuan jo te chu anon puya inalama chuan aron kala mong si chu aron son pui tranta mong si chu Chinese ania a computer po chu China trong veka operate ani hetiang ni wang hian an thian te chuan mong si thuziak te hreturin jo chu aron tran puya a browsing history te a message te le account chevel te chu aron enfia flight booking atile tilo te aron checka ma se online in ani chuan flight a book ter silowa azin veiva na om ang chu internet lama tang chuan an mu thei lo ani hetiang ani wang hian police te le a thian te po chu han ma ang leya jo chu han tran pui dan vak po an shelo mong si chu chulai tang chuan khoya emo kal ni ta sela chuan akal no mang te po a internet search history atang te chuan hriat thei te po anin be senia thona ticket akat le kat lo te po chu an hre thei turani ma se eng ma chu an mu chuk thei silowa hetiang ani wang hian an buai ta hle mai mong si chu chulai hmun atang chuan a chuak ngei ni chuan alang sia boruaka atham ral tangot mai hem niang chu thu hre tur chuan tunge mong si chu kan hriat angai ni a hming dik takhi an ziak danang chuan menkji ti ania amero chu Chinese soina an hming an lam danang chuan mong si ti alam tur hani thungani ti chuan mong si chanchin chu I han ngai vendon sinila mong si chu China tanga local ni in kan main kan soito a Chinese ani ti kan soito kha ani hi kumsak ni le som pahnia United States ta le khazir turin haron kala
University of Missouri chuan lekha zirin chuta chuan Mechanical and Aerospace Engineering master degree aron hlo chuaka meche fing tak mai le tumru zet mai nia meche thuoi thei tak mai ni in mecherin om takpo ani trin bokani chutia master degree te azo tak nuwa chuan Nanova Biomaterials Company te chuan ani chu anchor tranta heti lai hian ani chuan medical products lampang chu haboi pui trin ani ramdang mi tam takin USA atanga inzir chua degree thatak mai hlo chua na thatak tho chu antum ani thrira ani po chuan mi tam tak nu thu sam chu apti puitling kan ti theome ti chokum sa ni la som panga chuan Joseph Ellis chuan Nanova chu haron zom vea ani chu mongsi ai chuan kumnga donin anau panga mongsi hnuai chuan aron thok ve bokani hetianga an hna te in an takawang hian anni pani chu hanin po taviu maya engineering background chu chang te chu soin an thil ti thin te chu ain an mio wangin anin ngai na chho vio mai kumkhat le chan be bor vel zet mai hanin zui tak nuwa chuan kumsa ni le som pasaria khan cho chuan Devil's Icebox anti mai par pakhata chuan in nei puya asom ta mongsi chuan zo chu a mangaya tin chu mai baka atan chuan zo a han nei chu thilti om takpo ani achan po a visa chu a top trap to a US citizen ni turin pasal nei chu athan thilti mak mo ani US a chuan na tho adu boxia chutiang ani wang chuan US khule tuine turin US mi pasala anei chu apoimo ovio mai zola chuan chu thil chu a hreve karboka mongsi chuan asom na chu a hnar a ring reng lo hetiang ani wang hian mongsi chu in nei puya chuna soma mongsi po chuan alo yes we mai ti chuna ni pani chu hanin neya an hna po chu an thok chho tamol mola anin karpo a thavio mai amero chu annun dan chu haloin thlak dangla tathut mai le mongsi chu araya na thok thei ta thlat lo ti chuan in lama afanu chu ayan kol chun zo mangai ta si zo po chuan atna chu ban sanin university a lekha hazir chun soma chutianga annu pa na an tho tak lo wang chuan sumlama harsat na han nei tranta anni pani chu anin bau ta fo mai nu berin in lama afa ayan kol langaya pa berla chuan na thok lovin classical dai boxi heti hani wang hian an sumle paidin hun chu a thalo chota vio maya an hu lama police tena an hriat le dan chuan a in kar chu a thalo vio mai a in hau fo trina an chung ko te po chuan a in hau thin thu chu an hrevek mai a tu zok po chuan thiam an in ti ve ve a tu ma zok chu in hrethiam ton tur anom big lo chutiang te ani wang chuan an ni nu pa kar chu ha boi chota mongsi chuan zo chu akal san tamai ni in alangani engpo ni sala heng tiang in nge akal sana eng tiang in nge an kalzel achunga nge thleng ta ti ro chu atop lama kan hre chho tura ngai taila october ni soma chuan police te chuan nu chi chu han tran ta mongsi bung ro te po chu an haidar view mai joana soidan chuan thil makdanglam tak mai muchuakina in soya journal document pakhat chu Chinese in nine ziaka chu Chinese thu ziak chu Google Translate pang chuan a han let chin chu journal a ain soidan chuan mongsi chuan ngai zong dang halo nei ani ome chu ami mangai nen chuan chu kar thum bor vel anin hreto ni in nine ziaka mongsi chuan pasal nei lai ani thule fa po nei to ani thu te chu ziak ma sela ami mangai chu a belo thelo ni in ain soya a chan po chu ami mangai chu a mai hle mai ni in ain ziak ani chutiang thu ziak zona han mu chu taka chuan alanda na mongsi chuan ngai zong dang ania a pasal le afanu po chu thalhel hlei thelovin a bial pa chu a panta ruok mai ni nalanga engkim mai chu kalsanin a mangai chu ava panta tok mai ni te point alangani police te chuan zo hena chuan mongsi chu tin hun hlau thon om taka adingin arin le rin lo an zota zo chuan din hun hlau thon om taka adin arin lo thule mongsi chuan ani chu akal san ve mai nia a hriat thu te hasoya alama chuan ron le sela adu zia te po asoi bokane joana soidan chuan mongsi chu China lama alet le ta ni in nangaya China chuan mongsi nu le pa te chu han ladama han la cheng ve miawa
hetiang ni wang hian mong si chuan ani chu kalsanin anu le pa chu apan san ta emo abial pa angai zong aru ka ang biak thin chu apan ta ni ya a hriat thu police ten hena jo hian a soibok jo ana soitan chuan mong si chuan anu le pa ten hena cholkareng mo zat liam ta khan an hena let adu thu a soito nin police te chu hrila ma se eng po ni sela mong si chuan ani chu kalsan ni ta sela enga tinge akar zo ken lo tin na phone chu engwanga hnu chi nge anianga thlona ticket po engwanga leilo nge aniang mongsi account po chu niriat nulama chuan ache zui ei box silowa poisa tello chuan mongsi chu khoya nge mo akal chuanang ne niaw mo zat aliama Columbia Police Department te chuan mi bo chu han song reng boka tin chu ba ka local media te po chuan jo chu haro interview sup bok Mizoram athil thleng angin han ngai tu taila anupui chu ramdang mi ani box ya wangin jo alama chuan midam tak chu han trang nge in nari nomboka media te chuan jo chu hron interviewin jo chuan anupui chu nutai matak maile miril ru thatak ani thu chu ha soya tin anena chuan him taka aron let le po abei sei thu a soi bokane midam tak chuan mongsi chu handem nge yang ni e apasal chu afanu nen chuan akal san mak mai hani boxia engtizia afanu nausen kalsan tamai chunge mo haniang le heti hun lai hian an fanu ana chu kum khat borvel chau alania kumin kumsang ni somni paruk January tha hian kumsari upa hani ve to donani police te po chuan mongsi ji thi thua chuan jo chu an interview na saviu maya ani po chuan thatakin police te chu habia hatho puibok mongsi chuan jo chu akal san tak takangem jo soidanang chuan thil a thlengangem ti te chu investigator te chuan uluk takin an han dap vela nakina chuan an phone te po chu lak sakin thil thlendareng kim mai chu han zir chinga an phone te po chu uluk takin an cheka thil poimo in thukru alom mialo mo tin uluk takin an dap mongsi phone ani lo jo phone ange mai chuan aruka anin biang na record chu halo om theu maya chuan in biang na record chu atam tham boka darkar sombor vel dai set mai hanin biak ru na chu an mutane tin chu baka mongsi phone po chuan darkar li bor vel zet mai hanin biak na recording chu han muwa aninu pa hian counseling class te po anlo wakalani ome chung thil thleng zong chu mongsi chuan a phone le jo a phone chu na lo record thlap maya chung audio recording a han ngai thlak taka chuan police te chuan jo soi ai da in an nu pain kar chu a thalawani ti chu han hre chhotane chutianga anin hauna record ngai thlak turom taka chuan police te chuan thutluk na chu an siam chho thei tamaya mongsi chuan ain biak na tanga halandan chuan na satakin hre om maturani ti a hriat maya jo chu pasal thatak ani lowani ti po an hre thei mai ain karbo ro po chu thlaiom chen chu halo thato lo view mai ani ti te han hre chhota zela jo hian na satakin mongsi chu halo ti du da thina ni ti te po chu han hre chuk chhota zela tin avawin avaw thina ni ti te han hre zel athu soi pakhat chu ngai thlang num lo zet mai ha oma chuta chuan jo chuan nu patam tak anin ti hlum dan te chu ha soi chuaka mi then khat chuan an nu pui pasal te chu an hong te throit liakin then khat chuan an volume thina ni ti thu te chu ha soya chung thil chuan engtiang chi in nge mongsi chu ati na tanga ati hlau thonang ti po chu ha hriat mai lo ani ain biak na tang chuan thil pakhat alo lang chu boka mongsi po chuan jo chu then adu thu a hrila amer chu jo chuan poisa hanei lo in then na tan chuan poisa engmo zat angaya ain then na man tur poisa chu jo chuan anei dai tlat lo dollar sang engmo zat angai don sia hetiang ni wang hian jo chuan internet lama in then chung chang te le in then na lama dan hremi te chu a han zong kual vel ti te po alo langa chung audio zong chu mongsi chuan arukin alo record vekani ti te police te chuan hrele ta zelin chutianga ati chan po chu heng dang wang ni lovin apasal jo chu alo hlauru reng to ani ti te an hre theita a ani hian athi tak thula ti in finfiana tan heng thil zong hi alo record vek mai lo ni chutianga tang chuan police te chuan mongsi din hun tu romang chu han hre thiam ta mongsi chuan thanga ok angin nain hrianga aruk takin a khuwa harin a thlabar le thinang ti po an hre thiam tin chu baka apasal po chu
adin mun om ang han hrethiama sumlama harsatna aneya tin anupui laka po chuan harsatna hanei bokani anupui nen chuan poisa nei sela chu anin thren mayanga thilthlen dana fel fai ni mai tur amer chu jo chuan poisa hanei silowa nupui thren theinin ain hrebok silo chu tianga poisa hanei tak silowa chuan poisak nei talovin anupui mongsi chu athat ta nin police te chuan an hriani ti chuan police te chuan jo chu han chui chho ta zela nakina chuan jo chu case dang hanor bel tir tatlat mai chu thil chu eng dang ni lovin child abuse ni in afanu ena chu jo chuan alo ti du da to thina ni ti fin fiana han nei ta hlau maya mongsi boral ma thakhat bor vela khan mongsi chuan anu hne na ena hliam thalak te chu halo wathona chu a hliam tor chu jo ku thlak na ani thu soi bokani ti chuan jo po chu police te chuan an han do pa afanu chu ku ta thlak em ti nan zot jo po chuan alo pom ve mai jo soidan chuan ena chu thathume mo thlanga bor vel ani khan an pani chawin anom duna chuti afanu alom puilai chuan afanu ena chu atrap char mai boxi chutianga atra na satawang chuan ani chuan a han pom na dewa a shrom na dewangin ena chuan hliama tuar ni in na soine afanu chu thlema tum yel na in atrap bang thei boxi lawa chutianga atra ban thelo wang chuan kuta thlak ta ni in na soi boka hetianga ni wang hian police te chuan naupang kut thlak chung changa jo chu thiam lo an chan tira mongsi chuan finfiana mumal tak anu alo thon boxi awangin jo tan kumengoma chen chu zela tan ngei chu hangai don ta ne tin police te chuan jo thusiak te han mu chuka jo chuan october ni riat le ni somin kara a chet vel dan chu uluk takin nalo ziak chuka chutianga azia chu chan chu engdang wang ni lovin a thil ti te uluk taka a soile theina ta na ati ani an rin thu police te chuan an soibok jo chuan chutiang a thuziak mang chuan media mi tele police te chu abum theidon ni nain ngaya a chet vel dan engkim mai chu a lo ziak lok sa thlap mai lo ni alandana chuan diary mai ni nalanga amero chu jo chuan a main diary a ziak ngai silo hetiang ani wang hian ain pu cha lok na ni in police te chuan an hria investigator te chuan jo chu an han chui ta zela october ni kuwa atlan kual na vel te po chu han chui chuak ta jo ana soidan chuan columbia vela chuan atlan kuala jefferson city te kingdom city te afanunen chuan an tlo kual ni in ain soi khania amer chu jo chuan soi mai pakhat aneya chu lamin luibura minute som thumbor vel ading ti chu ni police te chuan chu thu chu an hrekhiawa jo chuan adu dan angein a soi mai lui nin an ngaya jo chuan lamin luya chuan anupui mongsi chu apai nin an ringani ti chuan police tele divers tam tak te chuan lamin lui chu an han dap kual vela amero chu tui chu athuk viau maya aluya len tham box si awangin zon mu mai chu thilol sam tak anilo reife mai police tele diver tena an han son tak nuwa po chuan tuya chuan mongsi ruang chu an mu thei talowa mongsi ruang chu mulo ma sela finfiana nei tam tokin police te chuan anin hria hetiang ani wang hian jo chu zela tan tir nge an tum ta ni kumsang ni le som ni february thla chuan jo chu first degree murder case an or tir ta mongsi ruang tel lo poin chu an case or tira chuan an tan tir thei nge anin beise hun le ni te halo liam zela covid-19 khan america rampo atibuai ne leya hetiang ni wang hian a case po chu an kalchak pui thei talawani amero chu case chu police te chuan an thei hil haulowa an theyang tok tokin nu chuin na an kalpui zel tho mongsi kha meche ataka ni lowa anin biak na zong alo record awangin anu pain kara in ti thiam lo na lian taka omani ti an hrethiama chutiang ani wang chuan mongsi po chuan athi pha aniang ti chu police terin dan po ania jo chu thiam lo chan tir nge chu han tum viawa an theyang angin fin po an dap khom na saviawani mongsi bo nu kum khat le chan ve liam nuwa chuan thil danglam takaron thleng ta kumsang ni le som ni pakhat mars thla khani in rock bridge memorial state park a mi vei wak pakhat chuan devils icebox bula chuan pars pakhat achara chu pars chu ahan en chianga abul loka chuan lenoi telo omin chung thil chu ahan hai kiang vela chitarang chuan ruanga tlai chuak ta ni
chu ruang chu mong si ruang ngai ni chuan police te chuan an thria chulai hmun chu Devil's Icebox Park bul chu ni in chu Devil's Icebox chu ama Joan mong si in nei puya asom na hmun ngai mai kha nia alandana chuan chuan mong si chu athata atha nuwa in nei puya asom na hmun parka ngai mai chuan arung chu awa phum ta ni in alangani ruang mu chuak tu te chuan police chu an ko hal thuaya forensic depo anon kal ngal thuai chu ruang chu an han zir chianga mong si ruang ngai lo nia amero chu kum khat le achan ve don zet mai le lo in phum to nia hetiang ani wang hian medical examiner te chuan athi chan dik tak chu an hret hei lo ani amero chu thil poimo tak tak mu chu an neya alandana anak ru pali te chu atliak ni in nalanga atliana hmun po ain ang viawa alandana thil rit taka han chu temo thashuina tak manga ti thlia ni nge in nalanga ama khan police te chuan joy in chu uluk takin nandapa khalaya khan jowa pheikoka leikai te po an hu ani kha hetiang ani wang hian jo chuan chubu chubunin chulai hmun chu apan nge ni in an ringa jowa buta khan juniper na te po an huwa juniper na chu chulai hmun juniper ne chuan ain milem ti chu finfi an tumle ta ne jowa ina pheikok an huwa juniper na le chulai aruanga phum na hmuna juniper na te DNA te chu an han la a uluk taka an han test nuwa chuan a result chu aloin ang ta thlap mai chuti ani chuan jo chu chulai hmuna chuan akal nge ani ti chu achiang ta maya tin chu mai baka october ni ku a phone location te an han chui tak nuwa chulai hmuna chuan jo chu akal nge ani ti chu an fin fiale ta zela hetiang ani wang hian jo chuan anu pui mong si chu thatin chulai a chuan aphu mani ti chu police te chuan an fin fiat hei ta ne ama khan police te chuan jo chu an interviewa chuta chuan jo chuan abo ma zanin mong si chu ama sas thu soya chuti an rong charnak ru atlia tak box ya wang chuan jo a soi ang nge chuan mong si chu jo chuan masasin anak ru chu ati tli sak ni in an ngai ani ti chuan kum sang ni le som pakua october ni riat zana thil thleng te chu police te chuan an han chui don tranta jo chuan athin rim em awangin anupui mong si chu athatanga an ina chuan ti lumin arwang chu da bo hadu ta ni in an ngaya amma an loin biak na mong sin alo record ta tanga alandana jo chuan hun rei to tak mai chu mong si chu ti lum ado to thin in an ngai boka hetiang ani wa hian chung thil thleng zong zong chu ti pal thil thuwa in tha na ni lovin roman na fel fight taka in tha na ni in police te chuan an hriani jo khan police te hena chuan amma zan khan mong sin hung za chu amalis saka chutia malis lai chuan mong si chu khuma a mai le sin amuni na soi khania a soidana jo chu anung zanga te chuan dingin atak sari na mangin mong si chu amalis ni in nain soine mong si chu fit nga borvel le kania jola chu fit duk borvel je tani boxi mong si ain alet don in narita chutianga amari na let ni dona ritin ahanra taka chuan mong si chuan nuam ati vakari nomlo mong si ruangan mu khan anak ru athli kan i kan ti to kha hetiang ani wang hian jo chuan mong si chu anung zanga rapin anak ru te chu arat li sakni nge in alang ta ne chutianga anak ru te arat li sak chuan ataksa chung rila taksa pengpoi mo te chu an ke chenge in arinoma chu chuan mong si chu atilhum nge in arinom bokane filfian om thei zong zong ten jo chu mong si that tu ani ti chu aron kok ta vio maya amero chu au kilte chuan jo a chan dan tur chu halangai tu vele ta zel jo chuan mong si chu ti pal thil thuwa that angin an soya jo po chuin puangin anupui chu ti pal thil thuwa that ani thuwa soitani a soitan chuan an nam nun phung te chu ain ang lova mong si chuan khatia fa anei vele khan anu le pa te chu anin lama cheng turin a ko thani in na soya Chinese dana chuan nau te pian hlim hian niza bor vel chu apile pu te chuan an chen pui tur ni in an ngai thina chu tiang chia chuan mong si po chuan anu le pa chu an tunu om pui turin niza bor vel acha thani in jo hian a soine chu tianga anu le pa te na haron cham chil taka chuan jo chuan maltar yewin ain ria mong si chuan anu le pa chu apmangai ema wangin jo chu atha thlam ta ni in nangai
hetiang ani wang hian an nu pain kar bo ru po chu a that lo pha ta nin zo chu na soya a phone audio recording tam tak om te po kha zo a record te po alo ni ve boka zo chuan chung thil a record chan chu anin hnial na te chu ngai thlak non le a an nu pain kar chin fel na ta na man atum ni in ain soi ve ni tual tha na thlen zana thil thlen dan chu hetiang hian zo chu na soya an nu pa chuan anin hawa chutian in haw wang chuan a fanu chu lak chuwa khoi molai hmuna tlan chu puilok adu thu a soya ma se chutian chuak tur chu mong si chuan an ni chu lo dangin chauka chuan ain nial boe ne chutian nial ta ga chuan zo chuan mong si chu anam perdora chutian nam perna wang chuan zo chu chauka an island chome channa ta na an to kan siam chopa chuan ain tau ta ni in zo hian a soe chutian tau nuwa po chuan mong si chu ron tho chuak lein ani chu ron pan le a chuta chuan mong si chu na zet main zo chuan anam ta ni ma se chutia nam na po chuan mong si chu ala thi mai lo ni in zo hian a soya chutia anam thluk nuwa chuan ron tho lein khum lama chuan awamuzal ta ni in a soya hetia anu puya muzal nu hian ani po chuan YouTube video te ala thlir zui ni in nain soe khuma mutura awakal po hian mong si chu ana via wang ti ngai na reng hrelowa amero chu zinga a han har meu chuan anu pui chu a khuma chuan alo thireng to mai ni in zo hian a soe ne ma se zo chuan 911 chu call ta mai lo chuan a tal bui chuan 311 zok chu a call ta chu po chu anu pui thi hlim chona ni lovin anu pui chu akara chuan dalutin Rock Bridge State Park lam chu ha pan pui ta chulai hmuna chuan ani chuan a phum ta ne atira 911 emo 311 emo a call lo chan chu a lau thon wanga ni thu zo chuan soibokin anu pui chu tumreng wanga tilum ani lo thu a soi zui ma se prosecutor te chuan a thu soi chu an oi lo hle ati pal thil thua tilum ani chuan zo chuan police te mo namdoi lam thiam emo a ko nge an ringa engwangin nge anu pui ruang chu ha phuma engwangin nge niriat nia a khosak dan zong chu a zia chu kher alandana chuan tipal thil thua that ni lovin rom han lok na thlapa in that nia an hriat thu prosecutor te chuan an soi uar hlaya a ruangan mu pa te kha chuan zo chuan mongsi chu China alet le aniang tin tranna kho na sa le kha nia ma se a ruang te an han muwa fin tam tak an han hriat chua an han chui chu ta kha chuan zo thu soi te chu alo danglam ta view mai boxi ti chuan court room a chuan prosecutor te le zo ukil te chu an han in chai tarap rapa an recording te po chu play ania jury te po chuan thurem dan tur an hrethiam ri mai lo arei fe mai chu thu tu wei chu an han chaya physical evidence thalak te in phum na mun te le nak ru tliek te but te cellphone tower map te ba ka online journal te po chu an han huwa tin nau te hliam thalak te po chu an hu boka hetiang ani wang hian court chuan zo chu thiam lo a chan tir ta mechele kha thiam tak mai fa ane wanga anun pum a pasal ta na hlan tu chuan anun na ha chan ta a pasal la chu in nga na tlak ani lo bok nen tin chu lowa nu puite thunun tlat tum mi ania poisalama la a har sa phian mai le ngal anin hnial na ngai thlak thei tur om china chuan anu pui chu a thun hnuai hle thrin ani ti alang chiang boka tin anu pui ruang chu a ma in nei puya a som na hmun bul nge ya chuan mu ani le ta zel October ni riat zan borvel thil theng te chu tuma chuan hreto lo ma sela finfina tena ako dan chuan zo chuan anu pui mong si chu October ni riat zana chuan atilum ngai ni chuan alang ta ne zo chuan ti pal thil thua tul that ni anga ain soya wang le finfiana mumal tak om tlat lo wangin zo chu court chuan second degree murder case or tirin thiam lo achan tira mongsi kumzat kumsom ni pariat zela tang turin hatibok tin chu ba ka afanu kuta thlaka wangin nopang chunga leilen na case chu or tirbokin kumsom dang zela atan tira kumsom thum pariat zet zela tang turin zo chu court chuan a hrem ta ne engpo ni sela mithi ken chu thil ol sam tak ni te point an lo soi to thrina zo poi hian awan nei puita ni te point alang bok amero chu kumsom thum pariat zela atan chuan adam chu hun zong deuh tho chu tan ina a mangral ve mai dona alo chu ve huna po atar to view mai thei
thu nei tu ten an ngai damani lo chuan alo bera kum somruk pakhat borvel chu ani ngei dona aron chu meu chuan azapei to vak lo mai thani ole tun tuma kan khes chu khati zong khanile phon mai sela pathian remati chuan video dangnen mule thui kan tum donia